Marcelis ko pui kal tlang tur chuan mail riat ke kal angaya kan ho tu te chuan fel taka kal tu kalpa hoi hu le munom te ko zau zau lo tu ti in thu min pete te ya kan thei tok chuan phei khok bun le ngal zem te zema in thum na chuan kan rive tarap maya kan han kal tir chu ai zola min lo zir tir tu ang bok khan tlarli in kan han kal ve thap boka mel chan velai kan kal hnuwa in ti thiang hlim na mun kan thleng ta a thuam no zong kan hlip veka tui hu in an ur thiang hlim veka keimani chu pindan mi som nga lai lenga hian kan in buala damdo in min kap tui dur mai boka lu kan lamet si lova kan suphuan chiap chuap man chau ti hian midang an lo luta bona chuan kan thom no chu min lo pele a sampel phungin dir hlam nga lai se chu kan vet nok le ta a then khatin ngong an veta atum bung chu luwa khan an vet khap diau chho thul phei khok kan bun theilo tia ko kia bat uai ta thua la kan tambok chu in bual na huna tanga kan chuak le chu a buar chuar thei ang bera in thuam hi kan ni ringot mai khopui kot thler kan han kal meu chu friends min pui tan chuan kan hmu nom ngang ani ome kutin engma kok su sapram chu fel tak ani do nia tia min zil na chu dot thua kan lo chan tir ta a mi pui ti mai ila nula ho an ni bere chung ho chuan min lo eu hi ani ringot mai min lo nui ta dur maya min hu to hnu te point malama chuan min tlan khala kan ma chuan pu biang hmula kan ti mai hluta kha kala an hmu du zual bui ka hei mol hi hmu nom mai an tina emoni don ni sa su tina unau hian kan hremaya in chhong te la sang si kurung chep tak taka kal hi kan ang ber mai longa rei tak om to ke a kan han kal le chu har sa le khor tru thian kan in hria chu mini chu hreom kan ti tlang hle in ka hria tlai lama chuan khopui pon kan va thleng ta a ni thum kan chama thom no thadeu savram chuak min don tir ta a YMCA Young Men's Christian Association pek ani an tia kan kiang ko nga chuan kot thlera rel kal chi tramkar hi akal zut reng maya a hming kan hre si lova a chunga chuang te chu sap nula mel thalu tuk tak hlir an ni thin awangin a hminga chuan mel thabom kan ti tamai ani chu khopui atanga ra lampana ni thum le zan thum kan han kal le chu India ram rela kan kal kha ang ta hlo hle maya mu na matam lu tuka chuna chuan tuk verdana kan in chan ta lo thina chu tiara lampana sipai rela kan han kal ta chu mi pui zong chuan in chhonga tang chuan romol warin chibai min lo buk ta chum maya nula tina chu kan hre thuai maya nula hovin chibai min buke kan tia kan hlimpui ve em ani ni thum ni tlai lama chuan indo na hmun chu kan thleng ta rup maya nu nau mel hmu tur reng om talova khopui in chim rem rum te lai pui mu da khom le sipai te whatsapp ang maya lai pui mu ang pui ka som nu te le silai mu wa thing na le tang zong ka tril vek te kan hmuwa lai pui ridup te kan hre phak ta boka a hlo om ta hle maya kan rel chuan na la chuan lai pui rik na lam chu ala pan ta tlut mai sia ding to mai se o kan ti nau maya a to pa ading ta nge a ke in mel khat kan kala leile drum chul pola hian kan puan in tur chu an lo kai thluah maya kan han kai ding dona kan thiam to zong lo maya kan in hnuk nok kwal ta chiam mai ani kan bula sap sipai zinga chuan to torot a han ri ta tra ta sipai chuan miron kai sakta a ban pakhata tlung chau nei hi alo nia puan in pakhata chuan mi som panga kan leng zela kan pola mi pakhat chuan bom la puak lo hi secret zuk nan ka hal fai don ti in han de puak ta dot maya akut zung tang pathum chu abung ther sung maya chu kan omna chuan mizo sang khat le ral leng naga zanga kan oma na kan han tho tan don chuan ho tu then tu pe kan han puanga German ho omna hlui ani a an kaldon in thil puak thei tam takan phum ru ani satrin telephone hruite a in zom anga zubur le thil ei thei dang te po chu tiang chu engma in la tur ani lo an tia ni khat chu bom puak lo hi kan chara thir hlum mai ni in kan hria kan hrian pakhat mi huai sen in ti chuan che puwa le tamai hi atum le ta peka min veng tu sap chuan aron mu man hlau maya
aban chu pharin aron tlan phei thuaya aron lak sakta a kan thian a chuan mualet liama tal khun ka zuk ti puak don emmon chu o alati cher maya chu kan omna atang chuan indo na chu a hlalova khua a han thim chuan kol kil lama chuan thlahlei nga lai tian alo eng le ta vu mai thina an lai pui ka ri ringat po chuan mi a ngor dot thei ani chuna chuan thlo theina dang tura an siam balloon santiri hi van lama an chhai chho fur maya bom tlak na hnu chu them thai nu mong tol na ang hian a khuar chuk mai ani chawhmei atan chuan sazu puisa hi min pe a atu kan han fe chua chuan naga ho chuan a mei hi an lo be fur maya keini ai chuan an mol na sa ve hle chhong hle in ka hria a an phei khok bun te chu kan han ena veilam ve te hin an bun kak fur maya le lam shrol le lam te em mai te hi an ron bula an ngal zem te po chu ngala zem chhom lovin an kere ka te an zem zo vek maya kan lanu zat ve le chhong hle ani an fe turkal de hi an pen rual ve thiam lova an ho tu pa kan fei chon vua hi an hol chuaka bu ka tanga la an kalma ho hian hei ha an ti tran tamaya min veng tu sap sipai te la chu an poisa ve manglova vuak le te hi an tum ut mai zo ka sap sipai chuan lusayan ang ve love ti in report an pe hial ani ni khat chu kan buk kiang a sap sipai division ni hian football an ron khela mizo sang khat le naga zanga po chuan kan lo en ve a sap ho laka chuan kan tlem ren ron hle maya ball an pe da piang hin an au dur zel maya petlut ma se han diriam le chuan ngaina tur om lo hian an au na samaya atu ka chuan ral kap turin an liam le ta duaka indo lai in fiam le thin chu mizo chuan kan hre thiam lo hle chumi kan omna chuan puan in chu mitlin tok mai hian a in kaya min ti hlim tuma uai messi po local vel le pathian thu soiwak vel kan hmu chuan in dai zai hi kan ti hle mai pakhat kan oma kho chung lama an ramngo reserve lama chuan nithum lai relin kan kala ta chuan kan om le ta a ralrama kan om lai chuan king george atepa fa chu sipai chetla vel thi thlai tuma local ru hi kan hnathok bangin kan hmua anin belcham buai maya chhun lai te hian german ho thlona a local ta thina arab thlak ba ka hmunom chu atling ani ma se an kap fu mo hle ram chu thirhling nei phan nokhian a khat tlata teng rualin ma hruaya thirhling nei chu arab beta an sul hnuah chuan kan kal thin ani kan omna ram chu german ram bul ani to a kor ruam thu ka om lowa ram zol po ani lowa mual lian pui motor tlan theina ania zun thla ani boka ni arei du hle mai dar kar thum emolekha khuwa athim thin ani indo riva po kan shephak talova kan omna tur hmun kan thlen ma chuan lui lian fe hi kan bua lui ka puya indo duai hi aron tol pheya kan chuanga vaw kam le lama chuan min thiar kai ta a motora kan chuanga british hmun lua kan om ta thing zaina khol ro pui tak te oma chuta chuan german salten hnan thoka keini ho chuan thing zai turte kan tola atang zai tlak lo te mei hola kan roa chunglai hmuna chuan salman tharte an ron ta zel boka an che jia chuan german ho chu an taimain an rin omzok ma in kan hria ani chumi hmuna chuan in vondan chu an du khir sot ta hle maya kan pu sa phlu ya po chuan sipai hna chu alo thiam bik si lova avin ta tol maya sipai dan takin min vongta a puhlu ya chuan captain bel abel ve a an rama awa chola alo hole chuan ka kokia thilbel awang hian sipai in chibai min buk thina a za thlak thei hle ani ati punjab mi form chop doctor deuh mai hi min ham pe a pusa phluya chuan kan doctor nen hian kan in ang ani sipai hna hremi alovin captain sap hna ka han thoka ani po in damdoi hremi alovin doctor hna a thok ani ati ani kan company a chuan do thu le phua chop le sarkar lam chanchin le tileng wa khi a thang duang em maya chung hun lai mi zo te chu
mi ram la kal ngai hlei lo zan som ria ka wak chuak te chu chuak rei pol kan ni maya friends drama kum khat le chan ve kan han om china chuan hon le na tur thu te indo rem ma chu kan omang ti thu te chu kan beng ver song takania irin thu le do thu deuh po han soite hi kan in ti tral thin ani kan pol zinga dot min han soitir te chu soldar pol danga thang chuak zela ke po chuan ka dot soikal kol midang ka tanga ka hriat chu kalo oi ve ta thina India lar sa pin ram vota ka mizo fa ta in chhor rei lutuk ron hotir le thuai ro u tin kumpinu hne na le kha thone ti te hi ka dot soidan vel chu ani mei hol ro thu noi mei hol ro na hmuna chuan thlako chung lai kan thoka chumi chunga thu noi om then khat te chu heng te hi an ni khat chu pol rang khuwa le mau buang khuwa in sual an tuma chemte an kai chara kan khuwa mi pasal tha sakap thei khambonga fapa chuan ente uso ka za puya te so chemte an kai chara koi khup le kha in zakdon lowem ni ati san maya ani la chuan thiante ne na infiam ni khuwa chemlek zoi mi hian mi an sa ngam tak tak a hringai love ati san maya panina chuan eirong bol hi tlangwal taimati ani mai thina ma se ni thla lo tama taimat luan chuak pe hi kan wang ta hle tual pui khuaral zemai ro chu ataimat luan chuak zak ani aizol atanga local telve gorkhali zamadar hi kan neya tho tur a sheve si lova sipailam le chi baibuk dan te hi mi zirtir phet alo tum thina zinga kan intlar hi min lam tira kan na thok lai hon vele na thona tangin min aw khom le a kan ning em mai thin keini la chu kan sual boka a han awa kutlek dan tur anga min zirtir anglo hlir khan kan ti ta thina mithiai chung hian kan ti ta thina a thin hi a ur em thin ani kan lam zo apianga dismiss a han ti hian thingal ro ti hi ari man zia thin ani phun nu chung hian a ho taw ngong thin ani zin kong top na chu hriat lok pom lovin kan lo sul ho chu naktu khon tur ti thu alo om ta a chumi zan meu chu kan ngai nom na satamaya thom no kan nga na samai sia enghinge ka honang tin kan in song lai na satamaya silchar le aizol inkar in phur pe lovang ti te hi arita nok maya kan ho tur lim zau thau nen kan in sing satlai var der tamaya zinga chun rela kan chuang ta a kan wal upa kan venga kan ho tu ber chuan kan hong tak takang mo khoilam emote hi min pan pui le mayange atia ke chuan ho tu te su soi ka hria lar sa pin hong thu aron pe ani e tin ka han phua chop le ta zai maya ma se ka dot soi fu thum tak alo ni a ni danga mihring chuan na rel pa ngai kha chu hliam le dam lo thir nan an hmanga bungro rela kan chuanga Marcelis khopui pana kan hankal le ta ka chuan America sipai te lo telve tum tran mek kum kha ni a rel chung po nei lova hian an lo thu khat tuar hlom maya an sipai hlan sa ralram lampan chuan an zai liam dual hlom maya kong tluan in chhun zan so min chu tiang hlir mai chu kan tok ta a an vatam to em ve mole o kan ti le ringot thin Marcelis khopui kan han thlen meu chuan rel point a thir sen lo America sipai chu longliam pui bathara hian an lo la fai fu klep taru drut hlom maya company le friends chu angai angam hle ome Marcelis khopuya chun cholkar ni lai kan chama kan in nga khoma Indian vai dang tele garo naga le kha si tenen chun kan cham khom veka chimlam thang hliang le lian zama pol mi sang kha chu a hnung bera an lo thlenga kan hong don ti po an hremi alova kan tlan chele donamo antia kan ho alo ni reng si kong shana lo ho an nia America sipai an to hnem zia chu an ron hril fak ve a anni company ni hi chu ralrama an tum tla a Belgium ramlama te lai pui ka phak thel na hmuna te an thoka mut ngam manglo zan te atam ni nan soi Mercedes khopui nun chutia khopuya kan in nga khom lai chuan in sualna le vai ho ne na in ti boi zan hi atam maya mizo le naga hi atu zok takhuwa yang mo ti hi ani de ubika ni kha chu mizo le naga pa hi cho chumna thuk in chu in an in hmir ngau dewa cho bel chu an in hian tira an in nam ta sok maya a to pa chun naga pa chuan cho bel chu ada loka
insual tur chuan a inla phekta a an naga insual danin hnunglama akut a da a ar insual dan ang shrima koki le oma in tau tumina in leng pheka among lam chu a in hem tir sau sawa chutiang ang chuan a insual ang chu ti na ka lain mizo pa chuan akianga thingrem phel butleya siam sei deuh fe hi aleka naga pa hnar kona tak mai chuan a hem ta chor maya a kun thi ta pur maya an insual tum dan in ang lo chu anui zat thlak hle mai mizo nge chu huailama po kan lo huai deuh ani phalna la in Mercedes khopui moi tak chu kan fanga kan kallama mu mal lo taka kan paltlang kha eng thol takin kan fangta a ma se kan a deuh aleya thil poimo mu tulte kan shelova no chi zuar rualin min lo hui sup sup te chu kan mu thiam zong ani mai chutia sabram meu chu san tur chu angai om ang reng hle ani Africa rama kan chola long hliam pil lo deuh chau hi alo thleng ve a kan han kal le chu a hlo om em maya thlona in min veng zui ta melma tok lovin port state kan thleng le ta chuta chon cholkar hni bok kan cham le a khopuya kan leng li tina kan holam chu ara pho veng kan kaltlang thina an nau pangte chuan secret min lo dil thina kan pedu si lova an kirdon chuan lungin min lo vom zuya ke ni chuan kan lo vom let le a nau pang lian jok an ron puna lungin kan intong chu ani le mai thina kan kho mu zong zonga a cheberin ami hring cheng te po an la sual ber chu khuwa chu long in thlakna ani boka ei tur le bungrua chu a khodung chen chenina in tiang zui mai ani Swiss canal zo lovin relin kan kal ta thunga chuta Arabia tuipuya long bokin kan chhole a hemi tum hi chuan tui a phone ta lova kallama ni som kan thang kha ni sari chau kan thang ta ani Bombay chu dam takin kan thleng ta a khopui fe ma ni thum kan chama mir thei kut do an tam hle mai relin asamram chu kan ron pan le tangat ngata Brahma Pudra kan thlen chuan mei longin kan kala Guwahati thlen nan ni li longin kan kal ani chu minute chung chu asamram kan ron shru chawa chena sa takhi kan ni rongot khasi le naga mizo sang kha zangarol kan nia chundar som pania khorem chang thewa khomola dar kar kha chung chhumna hun min pe thina chutia vaw kama kan long an thlun vele chun kan hena ei tur tui nai ron zuar tu vai te chu an ron kotlu jut zel thina khomol kan kalna leilon an ron do vele chun na ga ho chuan kal chu masak anin chu ta thina vai ho thil ken te ai chuan an ui shroi kha an lo mel ngun ta thina an han vot hlu topa an nam dana niang chu ma ni dom dalai theu kha an chang ta thin ani chu chum nan thing min pe si lova khomol in hnai berle huan pal chuan atur thin ani ni kha chu na ga ho zinga achuak masa ka tang ve a tlang pong de wa hian no chi zuar pakhat hian min ron hui zau maya naga pa chuna pan ngal ta chata ka zui chho ve ta a naga pa chun an te te chu a tham sak ta hloi hloya thil dang ti zui ta lo chuan a kong khar chu chu chum nan a pu thla ta mek maya ke chuan a in hung na chu ka thiat ta zo ka midang an lo kala a in chu an pot thiat ta vek mai boka atlang wa lo hui zau chu ati fu lo kher mai a trap ta mai ani rum kha chu thei hai zuar tu pa hian ui aron shruaya naga ho chuan a thei chuan pet buak saka a ui shroi chu leilet bu thar rang min don zinga bu dim hlek lo hian an ta ngek mai ani long chong sang zo ga kha si ho lo chuk ve lo chuan an nui dur maya thui deuh an om nu chuan an vot hluta nge a bob le a dar te chu an ron lek chuak ta fur mai ani thil zuar tu te chu zor man lo hlawa an ron man mo thei hlok nen a zuar tu masa chu an boi zel ti an mu chuan a aya man mo hian an in kotlet le thin ani ani thum ni chuan mizo te po in kan ti ve tran ta a lalzi ka te chuan kel an vaman ve a pakhat chuan arpui aron hon ve a chu mi khuwa chu kan rok hi ani ti rungot mai ani an mang ang chuan an bor sap an ron pun tangot maya luikama chuan thu buai soina kan hong ta a raleng ho tu pa an captain chu an ron kova ani chuan soidan alo thiam hle maya amang an thak hle reng ani ke takhia sin mang ang ni ui ngai na mi ka nia voi thum lai ui hi ka nei to a ni thum po ka kol man ngai lo an lo ei le thin heng mi te sarkarin an tha chhor an du si a satel lo chuan chok an ei ngai lo an ti tlat si a sape kan tiama pek po an pe fo renga
ma se hon ko nga hian engma salam te hi in ngai sak thei ani ta si lova chu vain sarkar kuta an om chung chu an hmu apiang ran te chu an man zel mai tura anin ngai ani ber mai e ti in thiam tak mai hian alo soita a ti ngai na tak po chu a hret a chiam bik lo ani sapram meu zukal kan ni boka heng lai vai vel te hi chu kan han tham lo fai vek maya Guwahati kan lo thleng chu vai inti babu fe hi Thirsakawr chuanga holdar Pu Zama chuan kavanam thluringot mai tenga tia avanom thlum ngot mai peka mizoram lampanin kan ron ak chhota a banglatina kan riaka aizol chu me thlatir lama kan thleng ta nin ka hria kumkhat le thani chung kan thang ani chu kan du thu sam angein aizol sipai chuan chan mari phaya khuang puile bacha nen min lo hmuaka sapram kal chu kan dan angin sipai kong zo angin kan inrem thup maya khuang nen chuan min oi pheita a mi pui min hmuak tu kong sirami te chuan thutle man soi ome ka hre phave talo mani kholam kan han thleng thewa thakhat don lai nuwa hlo la turin min ko le ta ani mi sang ni lai zinga chuan somsari pahni chuan thia kan khua bol te a po pahni an thi ve a kan khua kan thleng chuan mithi chung te tan a hril hai thlak du kher mai hnem ngai na om lo le kin an trap mai sia chuta chuan thil ti fu tak mai ka neya ka hai hot wang chau ani nge nge a ka kong hren ka hlawa mithi pakhat ta chu ka hmanga ka chothleng ka hlau boka mithi pakhat ta bok chu ka ro chang le a kan khotlen chuan han hnem ngai na ka hre si lova an bungrua ka hon ani hi tin ka kong hren le chothleng chu an chung ka chu ka pe ve ve ta a anau pang ber si mi zong zong chuan min fak der ta huai huai mai ani ka hai hot wanga ka hon ani e ti in thu dik han hril fia ngam la ani to si lova fing om chuan ka om ta mai mai ani friends ram kal hong te chu an hlo lo lak tam le tlema thu in zorama poisa an dong tamin an dong tlema cho rol in zathum somnga emo theu an donga aziak tu te zinga pe chun zakodong te po an oma khati hun lai te chuan poisa hi avain a hlu em ema khokhata cheng zanei chu ro pui tak ani an fa te minga po zakhu mate zanei ti te an choi thin ani a thei pa tan chuan din chua puina tham matlinga dama lo hole ti tan chuan in chirna awang hle ome kal ngei tur min fui tu puthang lu la po in lom thu soina thil pek komol le kor tam tham tap adonga poisa fire ngat po cheng zani somnga lai adong bok ani mithi chung te po in lumana zathum atanga zanga lai andong ani